Malsawmsanga, Bungsawmna, Ziaktu, Jacinta. Zanriai khama ka mut mai mai lai chuan Malsawmsanga message ka dawng leh hlawl a, Lo leh ni phal em? tih zawng hi a ni. Aih tih chi a ni si lo. Ka mu duh bawk si chuan ka mu tawh sin tiin ka chhang let a. Chutia inleng tur ka hnar ringawt chu Malsawmsanga mah ni se ka inthlahrung ve deuh. Ka rawn len dawn apiang hian i mu hma thinin ka hria, a rawn ti a. Mu hma thin nang, vawiin chu ka chau ve deuh a niang. Ka message a thlen rual rualin a in blue tik a, a typing zawm nghal zat bawk. Thil dang en hman pawh a ni lo. A message a rawn thleng zung zung a ni ber. Anih chuan ti hian in be mai ang, a ti leh tlat tawh. Sawi tur a awm loh chuan ka chhang peih lo che ania, ka lo ti a. Enge ka lakah hian i sual thiam viau bik a, a rawn ti chu ka chhiar nawn zing khawp mai. A tawp a tawpah chuan, Sual miau hek che, ka ti ta ringawt a. Ka message tawn a rawn ri rang khawp mai. Tunge ti? A rawn ti vat a. A hriat vek alawm, keimah chauh lo pawn an ti, an sawi vek, ka lo ti a. A haw em lo ang chu maw? Chutin sual ka ti zawk zawk pawh a ni lo, a nghal ka ti mah zawk. Humm, mi hi an tam si. Ka awm mai mai pawh hi sual min ti a, ka inchei dan mai mai te hi sual min tih phah a. Bike ka khalh tha hle hle lai te hi sual thawmhnaw an ti a, hetia ka awm mai mai pawh ka that famkim loh teh reng nen. Tlem an han belh phei chuan Setana hi keimah hruai sual zawk emaw ka ti thin, a rawn ti duah a. A tira ka chhiar lungrun teh reng nen a tawp lam chu ka nuihpui leh ang lawi a, mahse a sawi hi a dikna chen a awmin ka hria. A chang chuan kei ngei pawhin ka treat dan hi ka duh loh pui thin. Higher kan kal lai kan teacher pakhat chuan ti hian a sawi a, Mi zawng zawng mi tha ang vekin treat la, chutan tha lo a nih chuan i en dan a dang thei ang. Mahse mi in tha lo an tih vang ngawt chuan tha lo ti ve suh, a tih kha ka hre chhuak thar leh thin. Ka ti vel mai mai nih kha te chu kan ti tha leh vel a, a va han awihawm lo tak, se bo hnua se kawngkhar ang vel ka ni. Ril senin ka phone ka thai kual vel ta mai mai a, a message chu chhan tlak amang pawh awm lo. Ni maw, chutia mi tih vel mai mai a nia, chhan ngaihna pawh awm lo. Zing ka harh hma lutuk chu kan walk leh rih a, hla lo te ah ka tlan kual vel mai mai a, ka harh phah hawkin ka hria. Vawiin sport tan ni a ni dawn a, dar 11 ah devotion hall a kim tur an tia, house house in Indoor item tlem kan ti hmasa dawn a nih hmel. Ka thawhhma thum tak a ni bawk nen, zing hun chu rei duh ngar ngar tak a ni. Muangchangin ei tur ka siam a, ka thawmhnaw hak tur ka dah chhuak sa thlap bawk a, felfai taka insiam ka tum a ni. Chaw ka ei khamah ka inluah leh a vel te ka tifai leh sawk sawk a, in lian a ni lo bawk a, tifai chhung a rei lo. Sitting room-ah thutthleng pahnih awm ve a, pindan a awm hrang bawk a, tihfai hau tak a ni lo. Dar sawm leh tlem velah ka chhuak tawh a, ka thiante nen tun spot chhung zawng kan inhmu tha mang hman dawn lo a nih hmel. House hran chu inthurual theih tak tak loh. Zuali nen erawh a inthurual theih dawn viau nain a ni pawh spot eng eng emaw a chhuahna tur a nei a, kan inhmuh pawh ka ring mang lo. College ka thleng a, an lo chei vul ve khawp a, Welcome tih an lo tar kuau a, an lo vei suau suau tawh bawk. EU ho an lo phe leh suau suau tawh a, puitu thenkhat pawh hall an lo siam fel vel mek a ni. Duty tura an ruat ho in stage an lo peih fel diam tawh a, ka thiante a tuamah ka la hmu lo va, Zuali leh Zamthanga pawh hmuh tur an awm lo. Chutiang a nih nak laiin Malsawmsanga hmuh tur a lo awm lo ve leh zel bawk a, hmuh hreh viau thin mah ila, khuar hi a hnem ve reuh a, tun ang hunah hi chuan awm ve hrim hrim se a pawi lo vang. Devotion Hall-ah kan lut a, kan tan dawn hnaiah pawh awm kan la tlem hle a, a zat ve pawh kan la awm lo ang tih tur a ni. Professor te an rawn thleng khawm ṭuk ṭuk a, Kawngka hnung lam atangin student thenkhat an rawn lut nak nak hlawm bawk. Khawi tangin nge tih pawh hriat lohin Jesse leh Judith-i te an rawn lang hlawl a, ka bulah an rawn thu nghal zat. An thut fel rual rualin an insiam tha sawk sawk a, an hmel ka en chian nak chuan an lo inchei ve nasa khawp a, an thlan hliam hliam bawk. An thil ken atang chuan item nei ve tur ni awm tak an ni. In va rawn tlai ve, Judith-i bula ka tih chuan kan leader pa hi alawm, en nawn leh ti tlat a, a ti pawr hlar a. Eng item ngei neih tur tia ka zawh lahin a sawi duh thak lo. Kan tih hun a i hre mai ang, a ti ve tlat a. Drama an chang dawn nge, eng item nge an neih dawn tih chu a sawi duh bik thak lo. Ṭan hun a lo thleng a, zirlaite aṭangin mipa leh hmeichhia in an host ve ve a, an zei khawp mai. Programme an lo duan lawk tawh angin kan kal chho deuh mawp mawp a. A ni hmasa ber a nih angin college principal in thu a sawi a, amah ang lo takin a sawi rei lo phian. Amah hmuh hi chuan darkar khat awh vel a ngaih a ni. Item nei dan tura puan hnu chuan an chhuak sap sap hlawm a, ka bula thu te pahnih pawh an tel. Kan house in a hmasa ber dawttu a pahnihna ah kan ti dawn a, zep loh ah chuan ka hmu chak hlawm lutuk, a bik takin Kerini. A hmasa bera item nei chuan zo a, kan hun a lo thleng ve ta. Ka hmuh chak em em mai Kerini kan hmu chiah chu keimah tein ka nui chhuak thawt. Engtin nge ti sawn a la hlim theih zawk ni? A hmel chu ka sawi thiam lo, an chei chhe thiam lutuk, amah ni tih pawh hriat loh. A sam an tawn kak sak vu bawk a, a mithmul an hnawih dum sak vel a, a hmui an hnawih tai kual nasa vel lutuk te chu a inhmeh reuh lutuk. A biang tai mawlh mai chuan ka mit a la ber. Engtin nge an thlem thluk theih zawk ni sawtiang a inchei chhe tur sawn. A ni Korean lawm lutuk te chuan a duhin ka ring chiah si lo. Engtin emaw tak chuan an bum chhuak a ni chiang khawp. A nuih zawng chuan a ha hmai dum a lang thei a, chu te chu a duh reng reng emaw ni. A lan dan saw hmu a nih ngat chuan biang tai kan chan nghal a ni mai. Tichuan an han chang ve ta alawm. An thiam lam ai mah chuan anmahni khi an nuihzat thlak zawk. Kan vai lalpa pawh rawn inchei bawr awk khawp a, an hnawih dum bel emaw ni, a rawn chhuak tliang hlarh mai. A mihring lam kan indaih bawk a, lung leh thingkung lem thlengin kan intum thlap a, kan thingkung leh lungpui te pawh an khap zuk zuk a, a chang leh an insiam tha thul. Zirlai leh zirtirtute phone lek chhuak lo a mang an awm lo. Lo nuih tlawr tlawr tawk lah bo lo. A story pumpui ang a ti lovin a then lai chauh an rawn la chhuak a, bing tai zawhna a mawng an sawh dawt na lai pawh an rawn ti tel a, kan Kerini chu an dim lo kher asin. A then sawk sawk a, chute lam lam chuan nui a ti za leh nghal. A lar chho dawn chiang alawm, kan class kan bengchheng leh khawp ang. Ka thiante pahnih pawn item an rawn nei ve ngei a, look alike a ni. Dorai leh a zawngte lem chuan ka mit an la ta ber mai. Dorai naupang te kha rawn sek tul a, a sam tawi leh a chal sam inrual zawng zawng nen hall chhung thawm a tha ngang mai. A zawng lah chu a pe tek ang thauh thauh a, u tawkang zawk dawn dawn. Chutia mahni te a ka nuih khur dat dat lai chuan min lo zawng e lo rawn ti tu avang chuan ka phu zawk a, ka au chhuak ṭhelh a ni. Hmel nelawm loh zet nen sir lam ka hawi phei vat a, ani chu a lo nui sang thung. Ka ner khum nang nang a, ka chal a rawn tauh dawt. Phun hlukin ka chal ka tuai vut vut a, ani thung chu tho thang tha zetin ka sirah a rawn thu thla hmiah a nih chu. A la nui hawk hawk zui, uluk zet hian min en zui a. Tingei chal khai tuai tuai, a na teuh lo, na deuhin ka tauh phal teuh lo mai che te chuan ti vel a, ka ner khum nasa, chhan pawh ka chhang peih lo. Item nei zo tawh ho an rawn lut khawm ṭuk ṭuk a, an rawn kun lut duk duk hlawm. Chuta ka ṭhiante pahnih rawn lut ve chuan ka ṭhutna lam an rawn pan chat a, Malsawmsanga an hmu leh si chuan meng awk hman. Kan gangster chu enge hetai lo tih ve a? Jesse-in a rawn ti a. College ah enge an tih thin? Malsawmsanga chuan a lo ti. College a kan tih thin ang hi ti ve kher em ni? Jesse chuan mei nei zetin a lo chhang a, a tawng duh dan mai mai chu a. A tir atang khan keini pathum chuan kan ngaisual hrim hrim a, mahse chutia biak kher chu ka duhpui chuang lo. Lo buai suh, tih te zawngin pakhatin a chhang a, hma lam a hawi ngur a, luhlul leh ngeiawm kawngah kher kher hi chuan Malsawmsanga hi a tluk dawn teuh lo. Kan thutna nih hi, tho rawh, pakhat zawkin a tih pawh chuan engah mah ngai lo zui hmiah a, hriang pawn a awm lo. A tira boruak ang ngawt kha chuan i tawh lo nasa mai. Jesse chu a thinrim tual tual emaw tih tur a ni. Kei leh Judith-i chuan sawi tur hre loin an ni pahnih chu kan melh tawn zak zak a. Ngeiawm lamah tunge tluk zo kher ang ka lo tih ngei mai Malsawmsanga chuan a them pawn a ngaihsak zui tawh lo. Jesse lah chuan a melh rawm rawm a, a melhna telh telh leh nghal a. Chu bak a tih theih dang awm chuang hek lo. Judith-in a hnungah thu mai ang tiin a pawt ṭawk ṭawk a, a che hrut a, chuta min rawn melh chu alawm. Ka ṭim sawk thei. Jesse mitmenga ka la hmuh ngai lo a ni. A hma min melh ṭhin dan kha hmuh tur a awm eih lo. Amah chu mi hrang ang hlawk a ni. Huatna mitmengin min melh. Inher vutin tlar hnung lama pan zui hlawk hlawk a, ringfanin ka melh zui ṭawk ṭawk a. Pakhat lain a va mak ti hlukin min pawt thu hnawk a, a tha a chak bawk a, ka thu thla rang kher mai. Khatiang thian sual deuh kawm duh tawh suh, a ti hluk a. Sawi mai tur pawh ka hre lo, ka thin a phu det det a, tuna min melh dan atang kha chuan min biak duh loh phah emaw min huat zui mai ka hlau. Ka ngaihtuahna hre thei ni awm hrim hian khatiang vang mai mai a biak duh loh phah nan che hmang anih chuan kawm tawh suh, thian tha ni lo tawp ang, a ti leh hmuk hmuk a, ka la tawng chhuak ve ta chuang lo. Hmeichhe ho hi chu in buai thlak a ni. Ngei in ang nei ula in inkawm thei ber ang, a ti leh chu ka nui sak. A dik dawn viau hian ka hre leh hnuhnawh. Ka laka enge thinrim ngawt ang, kan ti ve sa teh a. Chu tak reng, khati lo awm nguai bur ni, a ti leh hluk hluk a. A tum bur bawk a, a thinrim zawk zawk ah la tang zui. Hmun khata thu dun ta reng chu in biak loh theih si loh. Item leh programme rawn nei apiang a hmuhnawm tih zawng a nih loh chuan a lo sawisel hman ziah a, a thut dan a siam rem sek a, nuam a tih vak hmel tawh loh. Nuam i tih loh chuan chhuak rih mai la, ka tih chu min rawn melh rum khawp mai. I bula awm ka duh avangin naupang fel ang maiin helai hmunah hian thusawi ka ngaithla tih hmu thiam em? A ti leh daih a, min ti bang bo ang reng. Awm turin ka ti lui hleinem che, ka ti ngat a. Ka chhuah chuan i rawn chhuah ve ngai ang, a ti leh hmiah tawh. Zam lo hian a, kan chhuak male ka nga ni mai lawm. Kei aiin hrehawm a ti daih zawk dawn. He ziakah hian kan chhuak malek lo anga ni mai tiin a rawn ziak a. Hei hi naupang lam deuh zawk hian kan hre fuh lo thin niin a lang. Writer thenkhat pawh hian an rawn tisual fo mai. Malek tih kha negative form a ni sa a, a kalh zawng sawina lo tawp tihna ang deuha hman thei ang chu sawiuarna tawngkam an hmang thin a ni. Malek kan tih tawh chuan lo tih kha hman tel a ngai tawh lo a nih chu. Ka kal malek anga ni mai lawm kan tih chuan ka kal lo tawp anga ni mai lawm kan tihna ang a ni. Ka kal malek lo anga ni mai lawm tih loh tur. Hei hi kan hriat tlan ve hrim hrim atan a thawm e. Ngawi rengin kan thu dun tlawk tlawk a, kan thawri tak ngial pawh kan chhuah duh lo ve ve tih thei a ni. Chawhmai tem a zo a, lunch time an tih avangin zirlai tam zawk an chhuak sap sap a, keini pahnih erawh kan thut ngaiin kan la thu ta reng. Kan awm dan mai mai chu va han ho tak. Thawh chhuah mai ka tum chu kei aiin a rawn tho chhuak hmasa leh zui. A tho chhuak nawlh a, a thutthleng pawh a thal chiang teh asin. A hawi kual vut vut a, a tukhum a tuai zui thuak thuak bawk. Chutah min rawn melh leh vutin, Kal ang, tih leh min pawh thaw rual nghal. Tawng tawh loin hma lam a pan hmawk hmawk a, a zak deuh nge ni, ka nui ti za ruang reng khawp mai. Canteen-ah kan chawl a, ka thiante pahnih pawn lo thu ve ran a. Kan pahnihin kai lut chu min lo hmu ve ngei a, mahse Jesse hawisawn hmak chuan engtin emaw tak min khawih a, Judith-i pawn hnuai lama bih zui daih. Enge an huat ber niang le? Thutna ka lo hauh loh vang nge Malsawmsanga ka hnaih vang zawk? Chu erawh ka ring chiah bawk si lo. Ka nawm dan hi ka duh lo kher mai. Malsawmsanga pawh chuan a lo hmu ve ngei a, ka darah vuanin min kalsawn pui mai a tum chu ka dang ve tlat a, hetia chhan mumal pawh awm lo a thian awm ngawt hi ka duh lo. Vawiin ral hma ngei ngeiin ka zawt chhuak dawn hi a ni tawp mai. Kal phawt ang, a rawn ti zawi sup a, ka melh chho ha bawk. A buk zauh takah chuan kan awmna kan en chiang chu kawngka bul maiah hian kan lo la ding reng a, kalsawn vatin Malsawmsanga ka zui a, A thutnaah ka thu ve leh mai bawk. A thianten rawn lut zawm a, kan ri hlut a ni ber. Tlai lama individual item tlem kan nei leh a, vawiin atan chuan chu zawng chu a ni rih. Haw ka tum chu, ka lo kalpui ang che, a ti leh tlat pek. Ni dang zawng aiin vawiin chu kan bang hma a, a ni khat ni a nih vang a ni pakhat. Ni dang chu ni se kan thim haw thak thak ang. Vawiin pawh kan bang hma deuh a. Mahse Darli bawrah tho a ni. Ka duh lo ka tih pawhin ka zui dawn tho tho che a ti tlat a, a chang leh. Mahni ang deuh khan mi in ngaizawng emaw min ti leh anga ni mai a ti a, a nui ruh ruh zui. Hetia en mai hi chuan mi rorum tak a nih tehlul nen rin ain fiamthu te hi a duh. Ka en vung vung chu enge tiin min rawn chhuk melh a, a mit a kan ak bawk. Hetia en mai hi chuan i mi zia hi inhmeh lo ka ti chhuak phawng a, ka sawi tum ber pawh ni lo mawle. Za lo zet hian a then sak a, min rawn melh leh zeuhin khatia pawn lam atanga min hmuh dan ringawt khan min teh thin suh, min teh sual fo ang, ka fel e ka ti phei chu a ni lo, a ti a, a dik em ti ni awm hrim hian min melh leh kher bawk. A thusawi ho te te hian ka ngaihtuahna thui tak a kaltir thin. Thu tam tak ni si lo, dik ru deuh deuh a sawi chhuah leh phawng phawng thin vang hi a ni ang. A bike a tih nun vut vut hnu chuan kei pawh sawi buai lovin ka chuang kai ve vat a, a vawi khat nan kan innuih dun var var a, a hmel lan dan chu ka hmu tha kher mai. Ka hmai a sa hat hat a, a mitah tak ka en kher bawk nen ka hawi sawn ngam tawh lo. Ka sam rawn tuai zauhin hma lam a hawi zui a, kan inhmachhawn tawh lo tih ka hriat rual rualin thaw ka la hawk hawk a, ka nuih te lam lam a za dawn. A va han zia lo tak. Chutia mahni khawvel ve ve a kan lo chen lai chuan Judith-i leh Jessie parking lama rawn phei ka hmu zawm a, ka thinphu nasa lutuk a reh teuh teh reng nen a ai nasain a rawn phut belh a, a chhan erawh dang tak a ni. Ka hrilh lo na a, Malsawmsanga hi tlan chhuak vat vat se ka ti, hetia inhmuh hi ka ngam lo. Malsawmsanga tisa tlang ka hum bet ngar ngar a, min hmu lo hram se tih ka duhthusam a ni rih. Mahse ka duh ang ngawt ni thei hek lo. Anni pahnih nen chuan kan inmelh fuh ta nge nge a, a hmaa kan lo in en thin dan kha chu hmuh tur a awm tawhin ka ring lo. Ka nui ve se in ka hre tak na a, ka nui chhuak kher angem pawh ka hrethiam lo. Nge ka lo then mai mai zawk. Anni hmelah erawh nui hmel a lang hauh lo. Malsawmsanga tlan chhuak puat nen kan intawk leh tih loh chu engmah thil thleng a awm zui lo. Zan inah emaw naktukah ka be tha ang. Puitling thankin tawh tiang ringawt a buai ka duh lo. Kan tlan a, kan tlan zel a, ka in pawh kan thleng ve leh mai a. Lawmthu tal hrilh ka duh avangin a rawn chhuk tur chu ka nghak leh rih. Ni a sa vut tawh lo va, tlai ni nuam tak a ni. A bike atanga rawn chhukin helmet a phawi zui a. Chiang zetin min en ngur bawk. A nui lo nain hlim hmel emaw pawh a pu lo. Ka darah nghet zet a rawn vuanin, I tan ka tling lo a nih pawhin ka tana i tlinna tal hi rawn ngai pawimawh rawh, a ti chu ka en chho vat a. A thu tak viau emaw tia lehlam hawiin a lo nui suk suk a nih chu. Ka en reng tih a hria a niang, min rawn en chho ve vat a. I mitte hian tangkaina a nei tlem sia, i hmu thiam chuang si lo. Nge hrethiam lo der teh a tia, nichin boruak kha rawn sawi chhuak dawn emaw tia, a thil rawn sawi teh daih chu ka lo beisei loh lutuk a nih vang ania ka lo dawnsawn thiam lawk loh. Ka hriatthiam loh hmel a ti deuh nge ni, a thaw chhuak hak a, min tuai virin ka in lam min hawi tir a. Zanah lo ngaihtuah chhunzawm ang che, a ti a, a bike ah chuang zui sat sat a, rei nghak loin a tlan chhuak zui vat bawk. Ka in lam pan phei pah chuan a van mak em em ka ti phei nuah nuah a, a sawi ang tak takin ngaihtuah zui chu ka mamawh chiang a ni. Ka ei rawngbâwl lai te chuan kan ngaihtuah zui vel a, keimahin ka nui leh ṭhin. Keimah a chutia ka nui tih ka hriat lahin a rang a rangin kan tum ṭha leh vel a. Enge ka awmzia ber pawh ka hrethiam lo e a. Min duh tih na mawn le? Na, min duh thei lo. Min duh chuang bawk sia. Thutthlengah ka thu thla hnawk a, chawi reng reng zuk lang lo a maw le? Malsawmsanga mai mai chu. Hahdam rawh, ani chu engtin mah a awm dawn lo, a ngai serious deuh lo mai. In a thleng anga a theihnghilh leh nghal vek mai ang tih te chuan ka ngaihtuah kual leh thin a, awmzia va han awm tam lo tak. Peih leh peih lovin chaw ka ei a, ka la ei tam phian zui. Sport lai ni kher kher bawk nen lehkha zir te chu ka ha se, lang lo tak a ni. Ka intihfai zawh hnuah khumah muin phone ka hmet kual vel mai mai a, chutah Zualipi message ka hmu thut chu khum atangin ka tho chhuak zawk thei. Naktuk chu lo kal leh lawk rawh aw, i hlawh pawh kan pun dawn nia tih hi a ni. An inah pawh ka kal lohna rei leh tawh ang reng. Keimah hman tawh loh vang a ni pakhat. A message chu scene ti lang duh lovin ka dah ta phawt a, ka kal dawn nge dawn lo ka chiang rih miau lo. Ka mut dan kan siam rem leh te te a, chuta message rawn thleng leh chu alawm ka lo nghah ruk char char a ni. Malsawmsanga hnen atangin I lo ngaihtuah tawh em? tih te hi ni mah se min ti nui var var tho. A chatah lut lovin ka en a, minute hnial ral hun kan nghak leh te te vel a, chutia kan awm vel chu keimah leh keimah ka innui leh thin. Tleirawl chhuak thar nghal lo chuan a. Eng chu nge ngaihtuah tur? A rawn sin rang leh khawp mai. Saisirin ka mut dan kan siam rem leh sat sat a. Ka awih tawh em em lo, Jacinta, ti lui suh, tih a rawn thawn chu ka nuihpui nasa mai. Zei ta riau hian kan inhre tlat pek a. Eng chu maw, sawi chiang la, kan ti a. Ka chhang hma ve viau tawh. Tiang a nih dawn chuan zir tur i la ngah dawn hle mai, ka zirtir vek ang che. Emoji hmai hup lai lem a rawn dah tel kher bawk. Sawi chiang rawh, ka ti leh a. Ka dawh thei loh zia lantir nan full stop ka chhu tel kher a, a hrethiam meuh ang emaw? Hawrawp pui vek hian, Ka duh che, tih a rawn thawn ka hmu chiah chu ka phone ka lukham hnuaiah ka dah lawk a, ka rak chhuak chiam mai. Ka vawikhat tawnna a ni bawk a, ka feel dan a dang kher mai. Ka awm ang hian ka hmeichhiat pui te hian awm ve kher ang em le tih te chu ka ngaihtuah thleng leh daih tawh. Ka pangai hnu chuan phone chu phawrh chhuak leh in ka mu dawn ka va ti thla ngawt pek a, a call a rawn lut rang kher mai. Ka lak hmain kan thaw leh hak phawt a, Enge? Ka duh aiin ka vin lek lek. Ka thil sawi kha a rawn ti a, min hmutu awm ngat se zawng min en duh viauin ka ring. Engei sawi chu ka tih chuan tinge tuna taka i chimawm thiam em em a, ka duh che ka tih kha. Oi! Ka ti chhuak phawng a, ka inring hman thin lo, pawi lutuk. Min bem tihna mi? Kan inbem ve dan chu tleirawl chhuak thar tir, phone atang chaw in ngaizawng ang maiah ka ngai nghal. Tikhan ka bialnu i ni tih leh phone dah a rual zui a, ringawt chuan a. Ka chhan hun te pawh nghah tur a nia, zei lo leh lutuk. Chu zan kher kher chuan ni vang teh hrep khan nge ni ka muhil thei der lo a, ka awm dan chu ka zak zawk. Ka mu chu ka tho chhuak leh thin a, ka thaw leh hak thin. Mai mai chuan a, Malsawmsanga vang mai mai hetia ka awm ni, ka muhil dawn a ni tawp mai. Ka tum bawk a, ka lo muhil ta a nia nge. Ka harh leh chuan zing dar ruk a lo pel a, nizan ka mut hun ngaihtuah chuan ka la tho hma viau tho e. Nizana ka ei rawngbawl sa la rin theih dawn a, ka hmanhmawh lutuk lo. Chawi hmain ka inbual hmasa leh te te phawt a, keimah tein ka zai rat rat pah bawk. Vawiin zing chu ka tho nuam kher mai. Ka thawmhnaw hak tur ka dah chhuak sa thlap a, ka lu suin ka inbual bawk a, thawmhnaw bal ka neih ho pawh ka su pah. Vawiin khua tur kan en vel a, ka mood rem zetin a that hmel kher mai. Sport tur kan ni bawk a, mahse sport tur kan ni bawk si a, duh aina thang tih a hlauhawm zawk. Inha fel te te phawtin ka thawmhnaw suk ho ka zar chhuak a, thenawm te inah ka spin vek a, ka kal hma ro hman hram ka beisei. Ka phone ah hla ka play a, darthlalang hmain enin ka intuai hliau hliau va, tiang tak hian ka la in en chiang ngai lo, keimah tawkah tha ka inti kher mai. Heti tak maia ka inhmu tha mai hi mi faten min dem em lawng chu. Zai rat rat chunga in ka chhuahsan chu pawna ka mi hmu avang chuan ka tawp chat. Enge heta rawn tih? Nizan lam rilru a rawn lang lo thei lova, ka zak deuh. Ani lah saw zak dawn der mai si lo. An house jersey chauh ha mah se a inhmeh em em tho. Ama hrawlin a zuan zang bawk a, sport dress chu a inhmeh bik hliah hliah. Chutah ka lam a lo hawi ta, ka la phu zuk zui. Lo kal rawh tih ni awm hrim hian min hui a, kei a reng reng pawh kawngka bula ka lo din reng ni. A bul ka thleng chu ka zam leh hle tawh. Ka lo lam che, a ti sup a. Ni a sa bawk nen, ner nung chung hian, Kan kal them, ka ti ta daih a, helai hmun hi chhuahsan vat ka duh, a sa si. Inti thu sawt ve, bialnu nih tak vang mai a, awlsam zetin a ti a nih chu. Ka khawng vek theiin ka hria. Amah lah chu sawi fu inti zet hian a nui hawk hawk a, a bike a lawn pah chuan, Lo chhuang rawh le, a ti a. Sawi tur pawh ka hre ve lo e a. Chutia ka lo hnial der ve lo te chu kan zak leh deuh a, a sawt tawh der lo. A tlan chhuak tur chu min phih awr a, hnung lamah ka tla ṭhelh a ni. Hma lam ka bawh zui rawp rawp a, a la nui ta fo mai. Ngei zetin ka melh rawm rawm a, darthlalang atangin min rawn kiai sak zui. Umm, kan inngeih rei thei ang emaw? Tiang reng a nih chuan vawiin pawh kan daih kher lo vang. Tha te te chuan kan tlan chhuak a, college pawh hun pangaiah kan thleng ve thei hram e. Sawi lang lo mah ila, ka awm danah ka hnial bik lo tih a hrethiam a, min bialnu chei hmak tawh. Kei la insawiselna em em ka nei lo bawk. Kan mizia chu inang lo viau mah se kawp chhin ka chak. Rilru ka siam fel hma lutuk leh chuti maia kan awlsam chu ka ngaihte lam lam a tha lo dawn dawn a. Mahse keini pahnih lo inkawp ve mai mai chu a tuamah hian eng atan vak an tih ka ring lo. Ka hma a kal a hmeichhe bag a ni tih hriat tak a khai lawp lawp chu hmuh a nuam kher mai. Ka bag min khai sak a ni. A hawi dan atang reng hian ama tawkah a confi thawkhat a ni tih chu hai thei a ni lo. Engtin pawn inchei se, engkawr pawh ha se a confi em em zel mai a ni. Kei nen kan in an lohna lam tak a ni bawk. Chutia thil ka lo ngaihtuah a, ka kal muan deuh chang hian engmah sawi chuang lo hian min lo nghak leh thin. A ni khat ni mah ni se ka luang liam nghal em em mai chu a nia. Kan thlen hnu rei loah house house in kan inthlir hrang a, Zuali leh Zamthanga pawh ka hmu a, ka pan vat a, Zualin min hmuh rual chuan min lo kuah vat a, an practice dan vel a sawi ve luam bawk. Zamthanga nen chuan a ngai teh bawkin ka pul jersey an lo ha leh tawh. Number thi ve ve a ni. Vawiinah mipa leh hmeichhia volleyball leh basketball kan ti dawn a, final erawh an khel nghal lovang. Ruati, volleyball a i luh ve ngai aw. Kan leader thu rawn sawi chuan min bar a khaih kher mai. Enga? ka ti hu a. Tlawmngai a i luh ve mai a ngai. Siami kha nuam sam lo a niang. A rawn kal lo a, a ti a. Beisei nei zetin min melh kar bawk. A, ka thiam lo. Substitute kan neih kha. Anni ho pawh kha hming ve mai mai lawm. Tuman an thiam lo. An khel ngai lo. A tih pawh chuan kei pawn ka thiam lo, ka la ti fan tho. Ka lut hreh em a tin ni. Nikum pawn i khelh ve kha a tih pawh chuan mahse ka la ti fan raih a. Group thil a han hnial tlat ka hreh ve bawk si a, ka lut hreh bawk si chuan tawi te tein ka la hnial ve tang tang tho. Aw, a lut dawn, lo ring tawp rawh, titu chu kan zual i a ni. Kan leader lah chuan, Aw le, ti vutin a kalsawn daih a. Hei, ka ti tak nain a lo hawi duh tawh thak lo. Zualin, Lut mai mai teh, i zia viau kha, a tih pawh chuan ka duh loh thuin ka la hnial ve fan tho. Vawiinah bialpa ka nei ve chauh a, ka chet chhiat vaih chuan ka zak dawn lutuk. Ka awm dan vel chu a Judith-i leh Jessie ngei zawng tak a ni. Judith-i, Jessie, ka ngaihtuah chhuah rual chuan ka hawi nghal thuak thuak a, hmuh tur an awm lo. Khawnge an awm reng le? Vawiin zinga ka va message pawh kha tun thleng hian min la chhang lo. Biak ngei ka duh bawk si. House thenkhatin basketball an lo khel a, a thenin volleyball. Zualin basketball a khelh dawn avangin ka han enpui leh phawt a. Zamthanga erawh hmun danga khel thung. A tuina tak a ni bawk a, basketball khela an zuang vel chu hmuh a nuam kher mai. Kan lamah amah chauhin a la thun zar zar a. Basketball hi chu ka hre vak lo. Ka en tawp a, an thun hunah ka au leh tawp a ni mai. Kan house chu kan chak ngei a, tihian naktukah emaw final kan khel nghal dawn a ni. Volleyball an khelhna lamah kan phei ve leh a, Zamthanga nen kan pathumin kan inzui hna hna a, kan house thutna lamah thuin a inkhel mek te chu kan en a. Mike atang chuan hemi zual khel tur te an puang a. Keimahni house pawh an rawn puang tel a, ka thin a la phu dawt dawt zui.